Khanin an Kohhrana an ṭangkai pui ṭhin pakhathi lo hnungtawlh hiawm ani chu Kohhran khanin an la thlal em ama kha chu hunte khan pe ve ni chumo Bible chiarna le ṭawngṭaina hunte ron hmanga teng khan ta chuanin a ṭawngṭaina han min khoi ta ne Bible chiarna hun ron hmanga ṭawngṭaia ti khan a ṭawngṭaina chuanin a chia chung ka soi thei to chung lo nga ti hian ron soi ta ni ṭawngṭaina chun lalpa ke chu ni sual mai kania eng mai lak hang ka dil ve ngam lo che maselal pa eng tikam mokala thinga ka thi huna in ne na min chol tir chun khongai takin min chol tir ve ro chu ka dil che ti hian tong trai ni chu ka thin lung hi khoi to ba ta chuanin ka menga le kha khan ka paper hang ka zia ngal ta ni ka ril ru la turon langa ta chung ka ngai tu na chuanin vanah khian tu tenge mo om don le ti hi ka ril ru min chumo vanah khian tu tenge om don khongai na wanga chandam mitling lo rual kanam don ni ti hi ema hen he afia ka ti don nge ni aron thleng ve ni chu ta chon ka zia ngala ki vanah khian ke yang ting lo rual i suwa kianga kan lenga ka mit kha hian amu ni chu he ka hnungtawlh ta pa huna khan ki vanah khian ke yang ting lo rual i suwa kianga kan lenga a hlu zual don ke yang mitling lo ta hian min khongai awanga min chandam na cross a ti sen luang hi vanah khian a hlu ti van